Chawlhna min pe a. Min tlan chhuah avangin ka fak ang. Min tlan chhuah avangin ka fak ang. Hla mawi chu sa zelin. Hla mawi chu sa zelin. Ka sual zawng zawng aman min tlaksak. A hming thianghlimin, a hming thianghlimin, ka sual zawng zawng aman min tlaksak. Hallelujah, Amen. A hnen ka thlen chuan ka fak zual a. A hnen ka thlen chuan ka fak zual a. Thihna ata min humhim. Thihna ata min humhim. Ka fak fo vanga chatuan thlengin. Ka fak fo vanga chatuan thlengin. Ka fak tawp thei lo vang. Ka fak tawp thei lo vang. Ka sual zawng zawng aman min tlaksak. A hming thianghlimin, a hming thianghlimin, ka sual zawng zawng aman min tlaksak. Hallelujah, Amen. Tu pawh a zawngtu tan hmun a awm. Tu pawh a zawngtu tan hmun a awm. A duh apiang lo kal ru. A duh apiang lo kal ru. Lawmna famkim chu dahin a awm. Lawmna famkim chu dahin a awm. Lawmin i zai ang u. Lawmin i zai ang u. Ka sual zawng zawng aman min tlaksak. A hming thianghlimin, a hming thianghlimin, ka sual zawng zawng aman min tlaksak. Hallelujah, Amen. Awle hei kan online crusade a tawp zan kan ti mai anga a zan thumna Pathianin tluang takin min hruai thleng a, a lawmawm hle mai a. Zaninah hian Bible te chhiar a tawngtaina te kan neih hmain thum a hruai ang deuhin tawite han sawi lawk kan duh deuh a. A ṭan zana kan sawi nual tawh ang khan kan kohhran hian camping leh crusade neih ngei mamawh hle in kan inhria a kan tawngtai thin a, marawh chu Pathianin kan boruak in a zir loh avangin Online crusade min buatsaih sak ta zawk a ti hian tluang takin zan thumna kan lo thleng ta a, speaker tura kan beisei pawh Pathianin min pe a, amah kan speaker Upa Lalhriatpuia chawngthu mai ni lovin a nupui Pi Betsy Lalrinsangi nen ngai pawimawh takin rawngbawlna an rawn nei dun thei a, a lawmawm em em a. Chu mai ni lovin keimahni tualchhung kohhran lamah te pawh zaia rawngbâwl tura kan han beisei te tha takin rawngbâwlna te an rawn hlen thei zel a, a lawmawm em em a ni. Zanin hi kan tawp zan a ni a, kan Speaker pawhin inthlahrung hauh lovin hun hmang sela. Tin, hei YouTube ah te record a ni a, zanina ngaithla te pawhin ngaihthlak chhunzawm zel ni sela kan hun remchangah midang te pawh ngaihthlak tir ila, kan thuchah hrang hrang thu leh hla kan puan chhuah te Pathianin mal a sawm zel theihna turin tawngtai chungin tan i la chho zel ang u. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ang u. Ka tan na hlawkna tur apiang te chu. Chung chu Krista avangin channa ka ruat ta a ni. A ni tak meuh mai, ka Lalpa Krista Isua hriatna ropui bik zia avangin thil engkim pawh channa ka ruat a ni. Amah avangin thil zawng zawng ka chan ta vek a, chung chu hnawm hneah lek ka ngai a. Krista ka hmuh theihna tur leh mahni felna dana felna chu ni lovin, Krista rin avanga felna, rin avanga Pathian laka felna chu nei zawkin ama awm ka lo nih theihna turin. Hmu tawh rengin ti ka ni lova, famkim tawh rengin ti pawh ka ni hek lo. Krista mi man chhan chu ka man thei dah law maw tiin a umin ka um zawk a ni. Unaute u, manah ka inngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awm te chu theihnghilh a, hma lama thil awm te chu banin Krista Isua a Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiam chin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Eng pawh ni sela, kan thlen chin aṭang khan hmai sawn zel ang u. Mi tam tak an kal a. Chu mite chu Krista Kraws hmelma an ni tih an chanchin ka hrilh cheu kha. Tunah pawh tap chungin ka hrilh cheu a nih hi. Chung ho tawpna chu boralna a ni. An Pathian chu an pum a ni. An ropuina pawh chu an mualphona a ni. Khawvel thil an duh thin a ni. Keini zawng van khua leh tui kan ni si a, van atanga min chhandamtu Lal Isua Krista lo kal tur chu nghakhlel takin kan thlir a ni. Chuvangin ka unau duh tak leh ngaih tak, ka lawmna leh ka lalkhum te u, chutiang chuan Lalpa ah ding nghet rawh u, ka duh tak te u. Thu kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian mah tawngtaiin kawn ang u. Lalpa kan Pathian BCM Luangmualin in a thawh kan beisei em em ai hnenah vawi tam tak kan rawn tawngtai a. Kan beisei dan tak chuan camping te nei ila, crusade te nei ila kan ti a, amaherawh chu Lalpa kan tana tha ber tur nang in i hria a tihian online in crusade min buatsaih sak a, speaker tura kan sawm pawhin ngai pawimawh takin kan sawmna te min tihhlawhtlin sak a tihian technical lam thilah pawh engmah buaina leh harsatna tawk lova Kan hun a bul atanga tawp zan min hruai thleng hi kan lawm em em a Lalpai hnenah lawmthu kan rawn sawi a ni. Khang i thu kan ngaihthlak tak zawng zawng te leh Zarina thu leh hla a thuchah kan ngaihthlak leh tur zawng zawng te pawh Lalpa nang i khawngaih takin kan hnenah i duh zawng i rawn puan chhuahna ni sela i ropuina te i duh zawng te i duh loh zawng te kan nunah sim tur kan neih te kan lo sim a. Kan tih tur kan bat te tih tan nanah kan lo hman a, inngaihtuah harh nan kan lo hman ngei theihna turin khawngaih takin Lalpa nangin ring takin kan hnenah thu rawn sawi la, mimal tin te thlarau thianghlimin min rawn pawl la, kan speaker te leh thuchah puangtu hla a nangmah faktu te rawngbawlna zawng zawng te pawh nangman i ropuina turin I hmanruah hmang la, kan hun zawng zawng a tawp thleng a, nangmah an thlarau a min kaihruai leh tur che in Lal Isua Krista hmingin kan rawn ngen a che. Awle tunah chuan zai a rawngbawlna kan lo ngaithla anga PC Lalmuanpuii zai turin kan sawm anga, ani hi kan koh hman lawkin Zai thiam a ni mai lova, Pathian thu thiam kan tih ang chu BABD AACH atanga zir chhuak ngat a ni a, lawmawm em em mai a. Tin, a pasal pawh hi Joela kan rawngbawltu AACH a Assistant Professor thawk lai a ni a, an nupa in kan kohhran leh Pathian ram tana mi tangkai tak nupa an ni a, zaninah hian a hnen atangin Zai rawngbawlna kan ngaithla thei tur hi a lawmawm em em a ni. Tunah PC Lalmuanpuii Pathian fakna hla sa turin i lo sawm ang u. Awle, tunah chuan kan speaker thuchah sawi turin kan lo sawm anga a tawp zan a ni a, hun ren miah lovin kan tan a tul leh mamawh tih te theihtawp chhuahin sawi anga keini pawhin mahni hmun theuh atang khan ngun takin tawngtai chungin kan lo ngaithla dawn nia. Lei zenah hian kan crusade kan zan tawpna Pathian hruaina in kan lo thleng leh ta reng mai a. Sawi tawh ang khanin tun hi online atan chuanin kan hun tawp a ni a, Pathian zarah hun tha, boruak tha te kan nei thei thuai tawh tura inngai ta ila engtikah emaw chuan online lovin a tak ngeiin Kohhran hote nen, BCM Dawngmual Kohhran te nen hian rawn kan la bawl ho ang tih hi beisei ila tawngtaina Pathian hnenah pawh thlen tlat ila tih kha Zainah hian kan sawi thar leh duh a. Amaherawh chu keimah mimal tan hi chuan a engemaw zawng chuan hripui hi a lawmawm riau tihna hi ka nei ve a. Hei kum engemaw zat chhung chu kum sawm vel chu lo ni ve ta. Mahni ina awm hman mang lo hianin ti hian kan phe buai ve reng mai a, a nupui han neih hnuah phei chuanin a nupui te bula awm hman chuang lo khanin a ti hian kan zin reng kha a nia. Amaherawhchu chu hri a han len hnuah hi chuan a tikhan inah duang thalin kan awm ve hman a, Pathianin ti hianin a tunlai thiamna hmangin rawngbawlna kawng min hawn sak a, A, mi in a mikhual ngai lo va, khawi khawi a maw tia zin kual ngai lo va, a mahni in atanga tianga rawngbâwl theihna hun a han inhawng hi keimah mimal tan hi chuanin a a lawmawm tihna riau hi eh ka nei ve a. A hma kha chuanin sawi tawng khan kum tluanin mahni kohhrana Pathian hi vawi khat mah hman nalh te pawh kha kan nei ve kha nia khatianga phe buai thin kha tunah chuanin a tihian hripui avangin zin thei lovin kan han awm a, inah Hahchawlhna te pawh a ni a, mahni chhungte tana tangkai vena hun te pawh a ni a, tin sawi ang khanin chhungkua leh nupui te bula awmna hun tha te pawh kan han nei ve a, chuti chungin tiang hianin Pathianin online kaltlang te rawngbawlna kawng te min la hawn sak zel tho bawk si nen hianin A eng emaw zawng hi chuan hripui hi keimah mimal tan hi chuanin lawmawmna riau hi awm vein ka hria a. Amaherawhchu Pathian hnenah kan dil thin a, Lalpan kan tawngtaina chhan anga min lak kian sak thuai tawh turah te pawh beisei ila, insawi tawh ang khanin a tak ngei a, rawngbâwl ho hun te pawh a nghahhlelh awm tawh hle in ka hria. BCM Luangmual Kohhran te nen hian a takin la inhmu lo mai la, tawngtaina hi chuan nangni pawhin vawi tam tak ka hming in lam tawh ka ring a, hei kan Kohhran Secretary Pu Hminga te pawh hi hmaichhanah chuan la inhmu lo mai la, a phone ah chuanin kan inbe zing em em a, kan in la inhmu miah lo chung hianin kan innel em em a tikhan fiamthu nen kan ti bawrh bawrh a, amaherawh chu Pathianin rem a tih hunah chuanin a tak ngei a, rawngbawlna hun te pawh kan la nei tur a ngai ta ila, tun tumah a kam keuna ang deuha hetianga online kan han nei pawh hi a tha a, tin a tir zana ka sawi tawh ang khanin tunlai Pathian rawngbawltu online lamah te Pathian ina mi hman tak tak tam tak karah keini min han sawm ve hi zainah hian lawmthu ka han sawi thar leh duh a ni. Le, Pathian thu kan zir tur lamah lut leh ta ila, zainah hian Pathian thu kan zir ho tur atan Psalm number 23 na hi ka han thlang chhuak a, thupui atan chuan ringtu nun into delh kan ti dawn nge nia, ringtu nun hausa tih hi thupui atan chuanin ka han vuah chhin a, A thupui tak ka hi vuah hi harsa ka ti khawp mai a, amaherawh chu a thupui chu eng pawh ni sela kan message tura chu kan sawi chhuak tho turah ngai ta ila tha ang e. Le, Pathian thu hmun danga mi ka chhiar lo vang a, Psalm number 23 na kha kan zir tur a ni a, khalai thu kha kan ngaithla dawn a ni. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lo vang. Ani chuan lo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. Ani, thihna hlimkawr ruam zawh mai ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a, I talh tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni. Mi dotute mit hmuah ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a, ka lu hi hriak i thih tawh a, ka novah hian a liam a reng a, ma thei lovin thatna leh ngil neihna in ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang. Lalpan a thu kan chhiar te kan za atan mal min sawm sak rawh se. Amen. An sawi tawng khan thupui atan ringtu nun hausa, ringtu nun into delh tih hi ka han thlang chhuak a. Hei eng emaw lai kum hnih thum liam ta vel chang khan he thupui hi ka thinlungah hianin a ri nawn fo thin a. Hnam dang leh ram dang chu kan va hre thui lem lo va, kan chhiat chin leh kan hmuh ve phak keimahni Mizo Kristian nun hi ka ngaihtuah thin a, kan mimal ringtu nun hi a into delh lo em em hianin ka hre thin a. Tute emaw hnen atanga pur chawk ngai reng ringtu hi kan tam em em hian ka hre thin. Tute emaw pui lo chuanin ding nghet thei miah lo. Tute emaw pui lo chuanin kal thei miah lo a, a ringtu ang pawh ni lovin a kohhran ang te pawhin a chang chuan ka ngaihtuah thin a hei Pathian khawngaihna in camping nei kohhranah te ah camping nei tih hian kohhranah te hrang hrangah kan han kal kual ve thin a, chungah te pawh chuan ka ngaihtuahna hi ti kal thui em em a, kohhranah camping kan han nei a, Pathian khawngaihna kan chang a, hlim takin hun kan han hmang a, A kum leh ah min han sawm a, min han rawih nawn leh chang te awm a, kan zuk kal leh a, a hma kan hlim teh lul nen khan a bul atang te bawk a tih leh ngai, kan camper se lah ni se a hma lo lut te an rawn luhna ngai ang dinhmunah bawk lo awm leh tawh a, chutiang ang reng reng te chu a keini chauh lo pawhin nangni pawhin a inhmuh leh inchhiat vek kha a ni a. Ka rilruah hi chuanin a kan camping leh crusade nei te hi ti hianin ka teh thin thin a, e hei tuna mnf sarkar hma khanin. Mizoram-ah Congress an sorkar a kan hria a, chuta an thupui an flagship programme chu NLUP kha a ni e. Kha kha ka mi tam tak Kristian nun nen hian a in mil a in ang hianin ka hre lutuk a, tehkhin nanin ka hmang ve fo thin a. NLUP kha sorkar scheme tha deuh mai a ni a, Eizawnna mumal nei lo chhungkaw enge niang chhungkaw eizawnna nei lo te khatiang mite khai chhuahna tur an mahni sorkar tawng takin lei rem an lo rah ve theihna tur atan tikhan central sorkar atangin a thlawn liau liauin tanpuina an dawng a, tichuan chhungkua innghahna nei lo te neizawnna an lo nei a, an intodelh theihna tur atana tanpuina scheme kha a ni a. Tichuan a dawngtu tur an han thlang chhuak ta lo mawle, an han thlang a veng tinah tikhan an han thlang deuh deuh nual mai a, chung dawng ka hriat ve tena an hman dan ka ngaihtuah hianin ah kan Kristian nun tam tak nen hian a in ang hian ka hre lutuk a. Tikhan cheng nuai khat ni tain ka hria an sem kha, ah cheng nuai khat an han sem dawng tur khan han thlang ta a le chhungkua engemaw zat mai First installment an han ti a, cheng sing thum sing li vel an han sem chhuak ta a. Chhungkaw tam tak chuan an han tawng a, scooty an han lei hmak mai a. Tichuan aw, chhungkuain an inphur a, lawm nui vur vur mai a khawlaiah hian hlim em em a nuam an ti em em a. Mahsela, a thar an lawm zual a han reh a, thla khat hnuah chuanin an lawm zual a han reh an hlimna a han reh ta a, an scooty lei khanin an chhungkaw nun engti kawng mahin hma ti sawn lo reng reng, intodelhna kawngah hmasawnna kawngah a hruai lo reng reng, thla khat vel an hlimpui chu zawng chu ni ringawt mai. Tichuan thla khat vel hnuah ngai an han nei leh ta a, a petu sorkar sawisel peih peih an la tang zui leh nghal. Kan sorkar reng reng hi cheng nuai khat min pe tur a intiam ve si, sing li chauh min pe a, ka cheng sing rawk an la ba tichuan la ti ta dah leh nghal a. Tichuan kum khat a maw han vei a, second installment a han chhuak leh ta a, cheng sing thum emaw an han dawng leh a, Tam tak chuanin TV flat screen an lei leh hmak mai a, chhungkua in kil luih mai a, en nui leh vur vur an hlim em em a. Mahse thla khat vel an lawm zual a han reh a, chhungkaw hmasawnna pakhat mah thlen chuang lo. Chhungkua intodelna pakhat mah thlen chuang lo thla khat vel hlimpui atan a ni mai. Tichuan, thla a kum a han ral leh third installment sin thum vel emaw a tawp na atana final na atana a han dawng leh a, an han dawng leh ta chu pa berin phone a enge nia smart phone hmai hlaiin lei leh pawp mai a, mah inkheu a nui vur vur mai a. Tichuan, a hlim em em a, mahse chu pawh a thar zual, thla khat vel a awm zual a han reh hnuah chuan eng atan mah chan leh chuang lo. Sorkar ina intodelna tur, an chhungkaw dinhmun insiam rem vena tur, eizawnna ngelnghet an neih vena tura pek zawng zawng kha thla khat hlimpui atan an lo hmang a, chu zawng chu ni ringawt mai. Chumi ka han sawi duhna chu, a keini pawh hi Pathian hianin Camping kan neih thin te, crusade kan neih thin te, thlarau lama harhna leh malsawmna kan dawn thin te hi Lalpan he ringtu nun hi khawvelah hian a hlim reng thei lo va, he ringtu nun hi khawvelah hian a lawm reng thei lo va, hlim lo ni te, lawm lo ni te, harsatna leh thlemna leh fiahna tawh ni te a la thleng dawn a, chutiang ni ah pawh he ringtu nun hianin A, enge niang, a lo inlak muk a, lei rem mar a, chutiang ni ah pawh a din ngheh theihna tur atana kan lo inlak muk a, a into delh theihna tur atana Pathian inchung lam atanga, central atanga malsawmna thlarau lamah harhna leh a chutiang min dawn tir a. Nimahsela tam tak chuan camping kan nei a, crusade kan nei a, a tihan team kan ruai a, kan lam lui leh thla khat kan hlimpui a, zo vek mai. A hnuah thla hnih vel hnuah chuanin harsatna leh fiahna kan han tawk a, kan Pathian thu dawnsawn te inkhawl khawm chuang lo, eng atan mah chan chuang lo, chutianga camping neih hun nghak leh ringawt mai, a kum leh tu speaker emaw lo kal leh hun nghak leh ringawt mai, chutiang ang ringtu leh mimal bakah kohhran ang te pawh hianin a intodelh lo hi kan tam em em hian ka hre thin. Zailah hianin tehkhin thu a ka han sawi duh chu. Genesis bung 40 pakhatah khanin za a ni lo, Pharaoh-a'n Potiphar-a'n mumang a nei a, tichuan Pharaoh-a'n mumang a nei a, tah chuanin a mumang neiah chuanin bawng thau deuh deuh mai pasarih a hmu a, tichuan lui atangin cher deuh deuh mai pasarihin an rawn chhuak a, an ei zo ta a ni tih i hmu a ni. Tichuan Josefa na mang awmzia a hrilhfiah ta a, Kum sarih lo thleng a, bawng thau deuh deuh kum sarih chu malsawmna kum sarih tur a ni a, tichuan a cher chu ṭam kum sarih lo thleng tur a ni. Tichuan malsawmna kumah hian lo inkhawl khawm la, ṭam kumah pawh cham lovin i awm thei dawn nia tiin thurawn a pe ta a. Tichuan Josefa chu tunlai kan ṭawng angin Supply Minister-ah chumi anga hma la tur chuanin an dah ta nghe nghe nih kha. Zainah hianin ka han sawi duh chu khawvelah hian ringtu nun hi a hlim reng thei lo. Khawvelah hian ringtu nun hi a lawm reng thei lo. Kan Pathian thu pawhin lawm reng tur pawhin min ti lo, lawm fo ro min ti chauh zawk a ni a. A nimahsela Pathianin a mamawh chu hlim lo chung pawh, lawm lo chung pawh, harsa ti chung pawh, Lalpa tana ding nghet tlat a hreawm ti chung pawh kal tang tang thei ringtu hi Pathianin a mamawh a ni. Chutiang ang a nih theihna tur atan chuan Pathian hian a mite harsatna kumah pawh, ṭam kumah pawh, thlemna kumah pawh cham lova intodelh a nun hausa min pek hi Lalpan a duh a. Chutianga kan Pathian hi a mite tana kan hausakna, kan intodelhna a nihzia chu Zainah hian Psalm number 23 a Lal Davida testimony atang hian zir chhuah lo tum ta ila. Chang khatnaah hian ti hian Davida'n a han cham chhuak ta a. Lalpa chu mi vengtu a ni a, ka tlachham lovang. A ni chang hnihna nen, ani chuan hlo dep hlo bet hring dup hmunah te mi bawhtir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin, tiin a sawi a ni. Lalpa chu mi vengtu a ni a, A, helai hi chu a sap tawnga English version ah pawh kan hriat tlang lawm vek a ni, The Lord is my shepherd, Lalpa chu ka beram vengtu a ni, Lalpa chu ka tan beram vengtu a ni tihna a ni, kan hre vek mai a English atangin. A, Davida hi kan hria a, Israel lal a nih hma chuan beram vengtu a ni thin a. A thil hriat chian ber chu beram ven hna, beram leh a vengtu inlaichinna dinhmun hi ni a. Chu chu a nih vangin amah leh Pathian inlaichinna tehkhinna atan beram leh beram vengtu inlaichinna hi Davida hian he Psalm-ah hian a rawn hmang ta a ni. Davida chu beram vengtu ni thin a, beram chanchin a hre chiang em em a, hei Mizoramah chuanin beram hi kan ram climate te nen a inmil lo va, kan vulh ve lem lo a, kan ran a chanchin kan hriat loh pawl tak a ni a, beram hian chanchin a ngah em em mai a, ran zawng zawngah hian ran nep leh ran sawngnawi ber te zinga mi an ni tih la kan sawi sual awm lo ve. Pakhatnaah chuanin beram an nep zia chu an awm mai mai hi va nam thlu pawp pula anmahniin an tho thei tawh lo reng reng nia mawle. An pute kaihthawh nghakin an be ngat ngat zel mai ni. An bawk khup a, anmahni thu an bawk khup a nih chuan an ding ve leh mai thei a. Mahsela, Mizo tawnga ke pali vawr suau kan tih anga an tu a nih chuan beram hi anmahniin an tho leh thei tawh lo reng reng chutiang khawpa ran nep chu an ni a. Tin, beram hian mit hmuhna eyesight hi an nei chhe em em a, hetia kan han mipui patling ina puitling ina kan han hlam duai a, hlam hnih aia thui hi beram hian khua an hmu thei lo a ni. Chutiang a nih avang chuan beram kawngkal, a rual kawngkal te hi en mah ula TV ah te hianin a darh nei nuaiin an kal ngai lo, an innek khawm vek zel. A chhan chu a rual zing atanga an kal fal hlauh chuanin a rual thawm kha hre reng mah sela an va pawh leh thei tawh lo, an mitin a va hmu leh pha tawh lo thin a. Chutiang chu a nih vangin a beram hi anmahniin chaw inzawn mai thei a ni lo, an mit hmuhna tawh em avangin a puin chaw awmnaah a hruai then zel a ngai a, Tui a awmna a hruai then zel a ngai bawk a, chutiang ang chu nia bawngte kel te chu an puten an chhuah tawp a, mahniin chawn in zawn a tlaiah an lawi leh mai a, beram chu ka tiang khan ni ve lo va, ran bul buaithlak tak mai an pu a innghat hlawm hlak an ni a, hlauhawm lo thleng sela, sa ten rawn seh dawn sela. Anmahniin an inveng thei lo, ran nep tak mai an ni a, an puten an chhan leh ngai chutiang anga ran nep leh ran sawng nawi tak mai chu an ni. Lal Davida beram chanchin hre chiang em em tu hian chutianga beram a ven laia a beram te dinhmun a han ngaihtuah ta a. Ka beram te ka ven thin lai khan ka beram te khua an hmuh thui loh avangin chaw awmna ka hruai thleng a, puar takin chaw ka eitir thin a. Tui an intheihna tur hmunah ka hruai thleng a, an tui halh hlauhin tui ka intir thin a. Tichuan, an tluk pawhin keiman ka kai tho leh thin a. A rual zing atanga kal fal an lo awm pawhin a rual zingah ka khalh let leh thin a. Chutianga englai pawha ka beram te tan a ka enkual a, ka mit ka chhi reng a, an be thawm ka ngaithla a, an rilṭam puar, an rilṭam ka hrai puar a, an tui hal tur ka tiang khanin in tur ka pe a, an hlauh lak atangin ka chhan a, chutianga keimah an innghat a, an tana beram pu tha ka ni a, an mamawh ang apiang angin ka enkawl a, an mamawh apiang ka pe thin ang khan Lalpa hi ka tan beram pu tha a ni a, tlachhamin min siam ngai lo, ka tan provider a ni a, laka Pathian hian ka beram pu hian tlachhamin min siam ngai lo a ni tiin chang khatnaah hian a rawn chhang chhuak ta a. Ani chuan lo bet hring dup hmunah te mi bawh tir thin a, chawlhna tui kamah te mi hruai thin. Beram hi kan sawi tawh ang khanin a mut phei hi chuanin ke pali vawr ang hianin an mu ngai lo reng reng mai a, an bawk khup ve zauh zauh thin a, chu pawh chu an bawk khup mang mang lo a ni. Zana an mut thil lai pawh hian Beram hi an ding ngat ngat thin e an ti a, a chhan chu an dawi zep vang a ni ve pakhat a, hlawm a lo thlen thut a, an inven hman loh vang, an tho an che te hi a muang em em mai a. Beram an bawh khup tawh chinah chuan condition pahnih a awm a, pakhatnaah chuan an puten an hrai puar tawk hle, an puar el euh tihna a ni. A pahnihnaah chuan an puten an thlamuan, an thlamuang hle tihna a ni a. Chuvang chuanin Bible ram mite hun laiin an sawi thin a, Beram pu ho an inelna ve pakhat chu tu meh mahni beram te bawhkhup tir tam thei thei tih kha intihsiak nan an hmang ve thin a ni. An beram te an bawkkhup dual a nih chuanin an beram te kha an chawm hneh hle a, ei leh in tur an pe tha tawk a, an thlamuan hneh hle a, an beram te tan beram pu tha an ni tih a lantirna a ni a, chutiang ang beram pu chu an inti thei em em thin a ni. Davida hian chu chu a rawn cham chhuak ta a. Ka beram pu hianin ka ei tur, ka in tur in min chawm hneh a, ka hlauh zawng zawng lak atangin min thlamuan a, ani chuan lo be hring dup hmunah hian thlamuang takin nun hahchawlin min bawhkhup tir a, chawlhna tui kamah te min hruai thin a, chutiang ang chuan ka nun hi amah min hahchawlh tir thin a ni, tiin chang hnihna in a han cham chhuak ta a. Changthumna chuanin ka nunna hi mi siam that thin a, ama hming avangin felna kawngah te mi hruai thin. Davida chu kan hria a, Pathian mi ropui Bible-a kan hmuh te zingah hian ani aia thlarau nun kawnga che sual ngun, tunlaia kan tawng anga dangun hi an awm lo vange tih tur a ni ta lo. A chang leh Pathian hriak thi Israel lal ve meuh khan mi nu a lo ui re thur, mi nu in bual lai te a lo bih thla tur, a tua sipai te Uria thah tir tual a lo that thur, chutiang anga bawhchhe thin kha a ni a. Beram chu kan hria ni chinah kan sawi tawh a, an lo tlu sual palh a nih pawhin an tlukna hmun atangin an be ngat A ngat a, tichuan Beram pu tha chuan a Beram te a ngaichang a, chutiang a be thawm chu khawi lamah nge tiin a ngaichang a, a zawng ngat a ngat a, an tlukna hmun atangin a kai tho va, tichuan a rual zingah a hruai leh thin a ni. Lal Davida hi keini ang bawka mihring ringtu Kristian ni ve kha Pathian hriat hi Israel lal khan vawi tam tak Pathian rawng a bawlnaah hian a lo tlu chhe ve tawh a, a lo dai sual ve tawh thin a. Nimahsela chutah a testimony ni ta chu Davida hian chutianga a tluk sualna hmun atang chuan a beram vengtu hi a ko a. A beram pu lamah hian a be ngat ngat a, tichuan a beram bengtu chuan a tluksualna hmunah chuan a rawn zawng chhuak a, a tung ding leh a, ani chuan ka nun nei mi siam that thin a, felna kawng mi zawh tir leh thin a ni tiin a rawn sawi ta a nih chu. Helai thu hi a van pawimawh em teh rawh. Zainah hian nang leh kei pawh khawvela kan awm chhung hian Pathian niang hnung kan zuina ah hian kan dai fuh kim seng loh ni te a awm thin teh rawh. A chang chuanin a Pathian ram tana kan thahnem ngaihluat ah te pawh tihsual palh chang ni te kan nei thin. A chang chuanin kan inthla dah avanga lo dai sual chang ni te kan nei thin. A chang chuan kan fimkhur lo deuh avanga a kan lo kan tum loh tak kawng kan lo zawh ni te a awm leh thin. An chutiang a dai sual palh chang nia, kan nunin a beisei lo thil a tawn chang nia, a kan nunah hian kan inrin loh laia sualin hmun a lo chan leh chang nia, sualin a min lo bum palh leh chang nia, a chutiang a vawikhat tih sual tak avanga chhe ta vek a inngai. Tu emaw speaker te kawm leh kher lo chuanin tha thei tawh miah lo va inngai. A vawikhat tihsual dek dek a camping a luh leh kher lo chuan a chhe ta vek a inngai kan van tam em tiro. Sualin min bum na a ni. A zainah hi mihring tu nunah hian i lo dai sual palh chang ni te awm a nih pawhin i lo dai kim fuh seng lo deuh a nih pawhin I ringtu nun hi a lo che sual palh deuh a nih pawhin chu i chet sualna leh i tlukna hmun atang chuan i beram pu lam hi hawiin i beram pu lamah hian au leh la. Chutianga a beram te au thawmah chuan kan Pathian hi a inchhung eng lui ngai lo va, a beram te lamah hian rang takin a rawn kal a, chu kan tluk sualna hmun atang chuan min kai tho leh a, ani chuan ka nunna chu mi siam that a, felna kawng mi zawh tir leh thin a ni. Tiin Lal Davida hian ama nun ngei atangin a testimony a rawn sawi ta a ni. Changlina chuan, A ni, thihna hlim kawr ruam zawh mai ila, thil tha lo reng reng ka hlau lo vang, nang ka hnenah i awm si a, i talh tum leh i tiangin mi thlamuan thin a ni, tiin a rawn sawi ta a ni. Thihna hlim kawr ruam zawh mai la thil tha lo reng reng ka hlau lo vang. Kan sawi tawh ang khan he Psalm hi Beram leh Beram pu a inlaichinna tehkhin thu kan tih tawh kha. Palestinian ram chu a Mizoram te ang te nen pawh inang ve deuh a ni ang. A enge ni khawmual e plain ringawt ti lovin tlang chhengchhia leh kawr leh ruam tam tak awmna kha a ni ve a ni. Tichuan, Beram pu hian a beram te a khalh ni ah hian phul hmunah khatiang phaizawla an chaw awmna tur hmuna a khalhna kawngah hian tlang karah te, ruam chhengchhe deuhah te a beram te hi a khalh a ngai thin a ni. Chung chu Beram te tan hian a hlauhawm em em mai a, engati nge kan tih chuan chutiang ang tlang leh kar ruamah chuan rem lo lai leh chhengchhe lai deuhah chuan sakei te, chinghnia te, sakawlh te hian Beram te hi seh tumin chutiang ang khan zim laiah chuan an lo chang ve thin a. Chuvang chuan Beram tan chuan chutiang ang tlang leh ruam chhengchhe kar chu anni tan chuan thih hlauhawmna, thihna hlim kawr ruam a ni ve a ni. A nih leh Beram pu hian engatinge chutiangah chuanin a Beram te tan a hlauhawm a ni tih hre reng chung hian engatinge chutiang ang hmunah chuan a Beram te a hruai luih tlat le kan tih chuan A beramte tana chaw awmna tur hmun phaizawl a a hruai thlen theihna tur atan chuan chutiang ang tlang chhengchhia leh ruam chu a beramte tan hlawm deuh mahse a kal tlangpui a ngai si a. A tichuan chumi piah chuanin an tana ei tur leh in tur an ei theih a an hmuh theihna turin chu hmun harsa leh thihna limkawr ruam chu a hruai tlang a ngai a. Chutianga a hruai tlang dawnah chuan anmahniin a kal tir mai a ni lo a, Beram pu hi an fimkhur em em a, kut ding lamin tiang an keng a. Chutiang tiang chu Beram te an lo kal fal tur emaw tlang panga an lo tla liam tur a khalh nan a ni a, an kut lehlamin talh tum an keng ve thung a. Tichuan an talh tum chuanin sa ten lo seh an tum dawn a, an Beram te an venhimna tur a ni a. Tichuan an beramte tana an thlamuan theihna turin an beramte an zingah a awm a ni tih an hriat theihna turin a khat tawkin an au reng bawk a. Tichuan au chung rengin an beramte chu an tiang leh an talh tum nen uluk takin. takin an vil a, chutiang tlang leh pang ruamah chuanin a an hruai a. Tichuan chumi an kal pel hnuah chuan thlamuang taka a chaw leh a tui an intheihna tur phaizawl tui awmna hmunah an hruai thleng thin a ni. Lal Davida hian chu chu a rawn chham chhuak ta a ni. Zainah hian hemi atanga kan zir tur chu kan Pathian hian a mite hi a harsatna pe hel zawng te, a thlemna tawk lo zawng te, a fiahna pa a fiahna zuan khum zawng te hian Lalpan min hruai ngai lo va. Pathian hian a mite hi kan huphurh tak kalkawngah te, a harsatna tawk zawng te, a lungngaihna tuar zawng te, amah avanga chan zawng te, Pathian hianin chutiang hmunah chuan a mite hi min hruai thin a. A nimahsela chutianga harsatna hmunah chuan, hrehawmna hmunah chuan, a hming avanga tuarna hmunah te, a hming avanga channa hmunah te, a hming avanga harsatna hmunah chu kawnga Lalpan min hruai ni-ah chuan Pathianin chutah chuanin keimahniin min kaltir ngai lo va, a harsatna lai takah, a hrehawmna lai takah hian a rinawmzia min hmuhtir turin a mite zingah hian Lalpa a awm thin a, a kal tum leh a tiangin min vengin min thlamuan a, chutah chuan a tawp mai lo va, chu harsatna leh lungngaihna phenah chuan Lalpan ngang leh kei atana kan ei tur mana hi a lo thup ru thin a ni. Chu chu lawm Psalm 74 ah kan hmuhin kan hmuh. Ṭahna ruam an zuiin tui hna a awmna te an siam ṭhin a. A ruahtui tla hmasa chuan malsawm ngaina khua chakna aṭangin chak leh zualna an tel ṭhin. An zainah hian Lalpa avanga i ringtu nun kawng hi a lo harsa deuh a nih pawhin, Lalpa avanga hrehawmna kalkawng te kan lo paltlang ve ni a awm a nih pawhin, Chutah chuan Lalpan a beram te hi keimahniin min kaltir ngai lo va, a harsatna lai takah, a hrehawmna lai takah hian a rinawmzia min hmuhtir turin Lalpan a mite hi chutah chuan a kal tum leh a tiangin min thlamuanin min veng thin a. Chu mai chu ni lovin, chu harsatna phenah chuan Lalpan a nang leh kei atana kan mamawh mana thu rukin a mite hi a chutah chuanin phaizawla ei tur leh in tur kan thlarau tan a awmna hmunah min hruai thleng thin a ni. Changana chuanin. Mi dotute mit hmu a, ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a, ka lui hriak i thih tawh ka nawaihin a liam a reng a. Mi dotute mit hmu a, ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin a. Dawhkan buatsaih han tih hi a hetia han ngaihtuah mai chuan mistiri in a dawhkan an siam tih hi a kan mithlah dan deuh te chu a ni fo thin a. Nimahsela dawhkan buatsaih kan tih hi a sap tawngin han sawi ve khanglang ta ila. Sap ho hianin restaurant ah te, hotel ah te an bialnu an chawlhpui dawn chuan reservation an va siam a, Friday tlaiah hian table for two ka rawn order e tiin reservation an va siam thin. Chutiang a nih tawh chuan a hotel leh restaurant neituten an lo hriatthiam dan chuan zirtawp tlaiah hian in hotel-ah in restaurant-ah ka bialnu ka nupui hual emaw ka rawn chawlhpui dawn a, hlim taka kan inkawm theihna tur, chawhlui kan kilgun theihna tur dawhkan min lo buatsaih sak rawh u, mi pahnih tan dawhkan min lo buatsaih sak rawh u tih hian hriatthiam an lo hrethiam nghal thin a ni. Tichuan chu hotel la restaurant chu hotel lun tak leh mi tam tak an chawl thinna pawh ni sela table for two order a awm tawh chinah chuan ah an hotel a an restaurant a tlem a hmun kil khawr deuh a maw mi ina an va chim luai luai lohna tur deuh a ah khatiang khan dawhkan an tan an lo buatsaih thin a. Tichuan a hun a lo thleng ta zirtawp zanah chuan tlangval chuan A bialnu emaw, a nupui hual emaw chu tu chu dawhkan an lo buatsaih sa ah chuan a kilkhawr deuh ah tlem a, hmun fal deuh ah a dawhkan an lo buatsaih sa ah chuanin chawhlui a va kilpui ta a. A chutah chuan midang chawl ve tam tak awm mahse tlem a fian rial deuh ah an lo siam sak a. A tichuan an pahnih chuan hlim takin an inkawm a, an inhmangaihna thute an inhlan tawn a, a tichuan hlim takin an chawhlui an kil dun a, an inhmangaihna an siam thar leh a, chuta tang chuanin hlim takin an chhuak leh a, an haw thin a ni. Mi dotute min hmuha ka hmaah hian dawhkan i buatsaih thin. He khawvelah hian ringtute hi kan nun min dotu, kan nun min chiahpiahtu, kan nun min tise theitu tam tak karah hian chutiang ina min hual velna leh min chim velna karah hian Lalpan a mite hi kan tan hian table for two min order sak thin a. A Pathian hian chutiang a min dotu mi dam tak karah leh min hual veltu kan nun min uai chau theitu tam tak karah hian a Lalpan chumi atang chuan nang leh kei atan hian a Pathian hian kan kil dun tur dawhkan min buatsaih sak thin a. A chutah chuan kan Pathian hian a hmangaihna thu min hrilh thar lehin A chutah chuan kan Pathian hian kan tana thatna min hmuh fiah thar tir lehin a chumi hmun atang chuan Pathian kan hmangaih nei siam tharin a awm leh thin a ni. Mi dotute min hmuhah hian ka hmaah dawhkan min buatsaih sak thin a ni. A chang rukna leh a khaikhawmna chuanin A mathei lovin thatna leh ngilneihna in ka dam chhung zawng hian mi zui zel ang a, tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang, tiin Lal Davida hian a rawn khaikhawm ta a ni. Tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang. Mizo tawngah chuan tichuan tih kan hman tawh chinah chuan a grammar zawngin sawi ta ila post position a ni a, a khaikhawmna, a hmaah thil tam tak sawi a awm tawh a, chumi a kharna a khaikhawmna a ni. A tawpna atan a ni a. Tichuan tih hi chu thil tam tak sawi tawh hnua a enge ni a a khaikhawmna a ni a, tuman a WhatsApp message ah emaw lehkha thawn kan thawn in emaw chu tichuan tiin bul kan tan ngai lo. A bul tanna ni lo, a tawpna khaikhawmna. Chutiang a nih chuan, tichuan Lalpa inah kumkhua in ka awm reng ang, tia Pathian thuin a sawi hian, Lalpa inah kumkhua a awm reng vanrama chawl hi ringtute kan ei hmasa ni lovin, kan ei hmasa ber tur ni lovin a khaikhawmna, a tawpna tur a ni tihna a nih chu. Chu chu tawngkam dangin ti hian sawi ta ila, Mizo Kristian te hianin hnam dang te pawh ni ve tho mai thei a, vanram hi kan ngai em em mai a, van thlen hun hi kan nghak hlel a, vanram ngaihhla te hi sak nuam kan ti a, kan tuipui a, kan ngai tur pawh a ni a, kan destination a ni a. Nimahsela, Zainah hian Pathian hian vanram kai tur ringawt hian min chhandam lo a ni tih hi ka sawi duh a ni. Kan Pathian hian nang leh kei atan hian vanram ringawt hi min aim sak ni ta sela chuan a piangthar hmasa apiang hi min seng nghal ang a, a vanah khian min chawlhtir nghal zel ang. Chu chu kan Pathian thil tum a ni lo. Pathian hian chu chu a thil tum a ni lo. Engati nge kan tih chuan Psalm 23 na chang rukna chuan ti hian kan hmu a, Mathei lovin thatna leh ngil neihna in ka dam chhung zawngin mi zui zel ang a, tichuan Lalpainah kumkhuain ka awm reng ang. Chumi in a min zirtir tak a chu, Lalpain a kumkhua awm reng aia pawimawh hmasa zawk chu he khawvela kan dam lai la a Pathian thatna leh ngil neihna nun min chentir hi kan Pathian thil tum a ni. Chutianga an dam lai nia Lalpa thatna leh ngil neihna chentute chu a khaikhawm nan a final na atan chatuanin Lalpa inahin an chawl dawn a ni tiin kan Pathian thu hian min chhilh a ni. A tawngkam dangin tihian kan sawi leh teh ngai thui ka ngai pawimawh em mai a, Pathian hian nang leh kei atan hian kan thlarau chawlhna ringawt hi min siam sak lo ve. Kan thlarau chawlhna ringawt hi Lalpan nang leh kei atana min aim sak min tum sak ber a ni lo. He khawvelah hian hreawm taka min awmtir a, hreawm taka min kaih dawt dawt a, kha khawvelah hreawmna karah, harsatna karah min lentir a, hreawm taka min nuntir a, a chumi zawha nakinah vanram a nuam taka min awmtir deng deng, chu chu kan Pathian thil tum a ni lo. Chutiang anga, chutiang angin kan Pathian hi a rilru a che lo ve. Kan Pathian hian nang leh kei atana a thil tum chu he khawvel harsatna karah, lungngaihna karah, manganna karah, natna karah, thihna leh lusunna karah, retheihna karah, sual hnathawhna karah, he khawvela kan dam lai la la amah a nun hahchawl min pek hi kan Pathian thil tum a ni e. A chutianga he khawvela an dam laia Lalpa a nun chawl te tan chuan zawn buai leh ngai lovin chutiang mite tan chuan automatic in an thih hnu piah lamah hian thlarau chawlhna hi a awm dawn zawk a ni. Chu chu a nih avangin zaninah hian i thlarau chawlhna hi la buaipui vak duh suh kan ti nge aw, tuna kan dam laiah hian kan la mamawh rih lo. Kan mamawh lo zawk hi buaipui vak tur a ni lo. Tuna kan dam laia kan mamawh chu kan thlarau chawlhna aiin kan dam lai ni la la Lalpa nun hahchawlhna thuruk nei hi ni kan mamawh zawk chu ni. Chu chu i nei a nih chuan buaipui hran leh ngai tawh lovin thlarau chawlhna hi a keng tel nghal zawk a ni e. Chu chu a nih vangin Zainah hian he khawvela kan dam lai niah hian kan Pathian hian a thatna leh a ngilneihna nun min chentir a, amah hianin nun hausa, nun intodelh min pek hi a duh a. Chutiang anga a thatna leh a ngilneihna chentu nun apiang te tan chuan Nakinah hian a khaikhawmna atan chatuahna kan chawlhna tur hi Lalpa hnena kumkhua a kan awmna tur hmun hi min buatsaih bawk a ni. Chutiang ang kan nih theihna tur atan chuan Zainah hianin kan Beram Pu hi Beram Pu tha a ni a, he khawvelah hian kan Beram Pu ah hian innghat tlat Tila, chutiang nun nei tur chuan Zainah hian kan Berampui i hlatsan lo vang u, kan Berampui englai pawhin i hnaih ila, kan Berampu ah hian kan mamawh hi i then ila, kan lo dai sual ni ah pawh kan Berampu lam hi hawi leh thin ila, kan Berampu min hruaina kalkawng hi a lo harsat chang ni ah pawh hian chu kawngah chuan zui zel ila, a tichuan chu harsatna ah chuan a rinawmna min hmuh fiah tir ang a, chu harsatna phenah chuan he ringtu nun hi Lalpan mana thurukin min sawm leh ang a, he khawvelah hianin harsatna hrang hrang karah, lungaihna hrang hrang karah chutiangin a chim pil zawh lo nun hahchawl min pe ang a, chumi piah lamah chuan chatuan atana thlarau chawlhna hi Lalpan min siamsak bawk dawn a ni. Chutiang ang nun kan neih theihna tur atan chuan zaninah hian kan Beram pu tana Beram tha i ni ang u tiin kan insawm thar leh a ni e. Lalpana thu kan zah tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Le Betsy zai turin ka sawm leng a, ani zai zawhah hian kan hruaituin a tawpna min siamsak leh dawn nia. I khawngaih cross kawng zawhin i rawngbawl ang tluang ka chhui. Kawng nuam leh hahdam chang te pawh awm thin. Kawng hahthlak leh ral ṭhia min hruai niah pawh hianin i rinawmzia min hmuh tir leh ṭhin. Ka tan i rinawmna aw a ropui e, eng dang reng hi aw ka sawi thei lo. I khawngaih lainatna ka dawn hi a ropui e, ka hmangaih che, min hmangaih sia. Ka hmangaih che, min hmangaih sia. I khawngaih leh malsawmna lei rohlu ka chan zawng te ka chhiar seng lo ve aw a ropui e. I thatna ka tan lawmna i khawngaih ka tan chawlhna tu nen nge ka teh dawn che. Lalpa, ka tan i rinawmna, aw a ropui e, eng dang reng hi, aw ka sawi thei lo. I khawngaih lainatna ka dawn hi a. Hmangaih che ka thiam em aw, i duh zawng ti mai lo chu. Ka hmangaih che min hmangaih sia. Ka tan i rinawmna aw a ropui e, eng dang reng hi aw ka sawi thei lo. I khawngaih ngainatna ka dawn hi a ropui e, ka hmangaih che min hmangaih sia. Ka hmangaih che min hmangaih sia. Ka tan i rin. Awmna aw a ropui e, eng dang reng hi aw ka sawi thei lo. I khawngaih hlain a hla ka dawn hi a ropui e, ka hmangaih che min hmangaih sia. Ka hmangaih che min hmangaih sia. Lalpa ropui ber rawh se. Awle, kha kan speaker te nupa rawngbawlna kan ngaithla a, thuchah ngaihnawm tak mai, Kristian nun intodelh nun, nun hausa, nun lungawi kan ngaithla kha ropui khawp mai a, Pathianin mal a sawm ngei ang tih ka ring a, keini pawhin a practical a kan nunpui tur a ni tih hre theuh ila a tha hle ang. Tichuan, kan hun a tawpna an lo siam dawn tawh ang a, Pathian fak nana Kristian hla bu ami number 150 kei pawhin ka hla duh tak mai kan speaker ina thlan a ni a, thinlung takin Pathian pawl nan i hmang teh ang. Khawvel hi bo mahse Isua ka nei. Engkim dang ai pawhin amah ka duh. Khawvel sual thimah hian thlamuantu an awm lo. Isua chauhin a nei. Isua ka ta. He hlai ropui em em mai Kristian nun dik tak Amah innghattu te, amah hahchawl te, nun intodelh te an testimony puan chhuahna hla a ni. Khawvel hi bo mahse Isua ka nei. Engkim dang ai pawhin amah ka duh tih hi thinlung takin Pathian chawimawi nan, Pathian pawl nan hmangin i lo sang u. Hemi tawpah hian Lalpa tawngtai nainin kan zavaiin kan tawngtai rual dawn nia. Khawvel hi bo mahse. Awle, Lalpa tawngtai laiin kan zavaiin lo tawngtai rual ang u. Kan Pa, vana mi, i hming za awm rawh se, i ram lo thleng rawh se, i duhzawng vana an tih angin leia min ti rawh se. Nitin kan ei khawpin chaw min pe ang che. Kan chunga thil tisualtute kan ngaidam angin nang pawhin kan thil tihsual ngaidam ang che. Sual tura thlemna min hruai lut suh ang che. Misual lakah chuan min chhandam zawk ang che. Ram te, thil tih theihna te, ropui te, chatuan i ta a ni si a. Amen.